Chibai vek ule, hei tun hnaiah Tanhril lampangah buaina a chhuak a, nikum December thla a Marinai tual thihna avangin tun hnaiah buaina a rawn chhuak a, a that tupa ber RL Peka chu a thi tawh a, khami kha RL pek kha a that tu ngei ni a tiin thu chhuah police lampang kan hmu chhui ten an rawn ti chiang a, khami ah khan eng eng a buaina an awm chho a, chhung ten ngiat te an la nei a, tin rin hlelh te pawh an la nei a ni. Chumi chungchangah chuan anmahni a chhungte ngei kan biakna te a nu Marinai nu te a u tin Marinai pu Kan biakna video hian kan rawn dah lang ang a, tin chu mai bakah hemi pual ah Marina-i thlavang hautu ten kawng an zawh a, chuta an thil ngiat an thusawi te a tawp lampangah ka rawn dah lang bawk dawn a ni. Video te ngun takin lo ngaithla ila hemi chungchang hian tute ve ve han demna te pawh a awm nual mai a, rilru siam thiam te pawh a har te pawh a ni ang. Video hi ngun deuhin lo ngaithla ila eng nge an sawi tih te pawh kan han ngaithla chiang a, kan rilru kan ngaihdan te eng ang nge ni ang tih te pawh thirtu te ngaithla tu te pawhin hriatthiam a har thin a ni. Chutiang chuan video hi ngun deuhin lo ngaithla ang aw. Tunah hian ka bulah Pi Marawi ih Marinai nu kha a awm a hei zah inah pawh helai khawtlang buai nuai nuai karah hian a rawn awm ve a an ni hi an rilru an thin ah a la dam thei lo a nih hmel a an sawi dan hmangah pawh tawngkam hnih khat lek te kan zawt ang a hei Pi Maro tih hianin ah inchhungkuah chhiatna nikum lampangah an thleng a ni a Marinai ruang An hmuh ni kha ni engzat nge kha? Ni 13. Aw December ni 13 te rawh ni engzat a bo nge kha? December ni khat. Ni khat a bo kha ni 13 ah helai MZU field bulah ruang kha an hmu a ni a. Tichuanin a nih zan inah hian tiang hian buaina khawtlangah an awm a. Nangmahni hi khalai leh ni 13 leh hemi inkar tun hun inkar a nih chu tiangah hianin Khatiang khanin pawi khawih tua ngaih kha ih khatiang khan awm tawh mah sela in rilru la dam thei lo ning kan han hria khang kha umm a dam thei lohna chhan khang vela kha min han sawi sak thei em? Aw sawi sak thei e, amah mai hi a ni dawn lo va Pu Peka hi a nupui fanau te hi rinhlelh an nia Pu Peka hian a duh duhin a khawih thei dawn lo va. A nupui fanau te hian tel ngei ngei dawn a, a lu zawng zawng a kut te chemical a thih chiat vek a ni a, a chhul te an pawt chhuak a hnute hmur te an hlep a, a rapthlak kan thinlungah hian a reh tawh lo vang. A nih tak chu tichuanin ih. A nupui fanau te chu in la ringhlel viau tihna nge midang rinhlel dang te in la nei hrim hrim em? Aw kan a nupui fanau te kan ringhlel. Aw aw. Midang pawh hi an tel lovang tih a sawi theih loh. Umm umm. A ni leh a han inzawt ta mai la khatin sawi takah chuanin ih midang channel ah te leh social media dangah te pawh kan lo hmu tawh mai theiin kan lo hre tawh mai thei a. Hemi Marinai leh a ni leh tuna mi ah tuna kan buaina tak kan ti mai ang ih Te hi a hmain enge ilo in hmelhriat tha viau te a ni em? A, hmelhriat tha viau chuang lo ve. Hmelhriat that viau a awm lo. Amah pawh hi kan hmu tam lo va, Pu Peka hi maw? Vawi khat chu ka hmu tawh a, chu chiah chu ka hmu a ni. A nih tak chu. A ni hemi ti helai chhiat tawh chungchangah hian Pu Peka te chhung hian emaw nangmahni chhungte bulah nangmahni te bulah engemaw han thupa chawina te awm ve hrim hrim in nei tawh em? Nei lo, vawi khat mah an rawn kal lo. Umm umm a nih chu. Tichuan tun thlengin chutiang chuan la awm a, a ni police ten ti hianin a han chhui ah te ih enge amah ber pu peka ber thi tawh a tiin nangmahni in rinhlelh in rinhlelh thu te police hnenah te midang in rinhlelh thu te in report tawh em? Aw report tawh e, kan sawi tawh e. Umm a nih tak chu. Tichuan zah hian thil lo thleng hi Enge a lo thleng phut a hi khawtlang pawh hian an la ringhlel hrim hrim tihna em ni? Aw, ringhlel. Pu Peka chauh an ringhlel lo va, kaihhnawih a neih an ring a ni tunah hian. A nih tak chu. A nih leh, han leh leh ta lawk ila, Nichina i sawi chemical la hmanga khatianga tihchhiat a ni a tih te kha an awm a, khang kha ih ngaihtuahna thui ang reng khawp mai a. Ni e, anmahni hi enge damdawi lampang hria te a ni nge inrinhlelh chhoh dan hrim hrim midang a chhungte inrinhlelh chhoh dan hrim hrim a kha kan hre chak leh deuh hlek a. Aw, a fapa hi Benazar ah a thawk a. Umm. Aw. E damdawi in thawk maw? Aw. Chuan Marinai kha hal ni se a sam te kha a kang ral dawn a. A sam a kang ral lo va, a sam te kha a tla nuai a, a hlawm in. Chuvangin chemical hman a ni tih kha kan chiang a ni. Aw aw aw. Khami in la lungawi lo zel khami kal chho zel zan in a rawn puak chhuak hi ni ang a tiraw? Aw aw. A ni. Chu ni leh police hnena chulaia in hrilh nawn leh nge in lungawi lohna FIR in theh luh nawn leh hun chu engtik hun vel nge rei tawh em? Pu Peka ah hian kan theh lut lo va maw? Chuan a bialpa ah khan kan theh lut a. Mahse thil a kal lai khan Pu Peka kha an ko tho a police khan. An ko leh a kal leh ni tur khan zuan thlak a tum a, a hlawhfa ten an ṭham sawn a. Chuan a hnuah a zuang thla leh a nih kha. A nih chu. A ni le, umm a zun thlan chu khulai tuna kang hluah hluah ah khuan ni em? Hei helai tuna an kalna police lo duty na chung atang khan an in luah atang khan. A nih chu aw chu chu hun tha hun chep tak karah min pe a i chungah kan lawm tak zet zet a inchhiat tawhna ih in lungngaihna inkhawharna kan tuarpui tak zet zet cheu a ni e. Tunah hianin ka bulah hian Reuben-a a awm a, ani hi Marina-i unaupa a ni. Ani hi Marina-i ah thih lai khan a ruang zu hmu hmasa ber pawltu a ni a. Tichuan tunah boruak tih hian a rawn alh chho va, ih khang te nichina ah Marina-i nu kan zawh vel chungchanga te ani ai khanin a ruang te hmuh hmasak avang leh rinhlelhna te lo neih hmasak avangin eng eng emaw ka han zawt ang a. Reuben kha. December ni kum thil thleng a ni a tikhanin Marina-in unaunu ruang tikhanin ah ramhnuaiah field bulah MZU field bul a ni tiraw hmu kha tichuan a hmu hmasa ber pawl tu a thleng hmasa ber pawl a ni a chuan nangmah khan rinhlelhna nge ih a lo awm chho dana kha min hrilh thei ang. Ah nia a zu hmu hmasa ber pawl tila pathumna palina ang vel te chu kan nia a kan zu chhuk. Khan kan va police ho khan chuan en phal lo tura kan rin avang khan kan va kal lui a kan va chian a ni mahse eng nge evidence ang chi hrim hrim kha tih chhiat kan hlau avang khan kan khawih che ngam lo ta amaherawh chu ka kal hual a tian a lu ka hmu lo a ni a khabe chung lampang zawng kha a bo a khatiang khawp khan an lo ngaisa a ni a. Ahh khami kha tuna pu peka an rinhlelh a hi hemi hian amah mai a a tih theih kha a rinhlelh ih a rinawm loh nghal sa hrim hrim ta putar chak lo a nia e tar lampang aw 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 chu chu a nih avang khan amah mai hi a nih a rinawm lo a ni tunah hian umm umm a nih tak chu tichuan Marina-i khan nula pangai ve tak a ni bawk si tih nan maw nula chak tha pangai keini te nen pawh a in el tawk tur awm ang vel kan ni ang e e e A nih chu. Chu chuan eh nangmah pawh khan eng nge ah sawi nuam lo a ni nge a lo awm dan velah kha tam tak chu ka hre tawh mai thei ka lai velah kha i hmuh dan kha min hrilh chiang thei ang. Nia zangthal zawng hian a lo awm a, a dul kha tlem a lo lang a, chuan a lu hi ti zawng hian a dak ang deuh zawnga a awm avang khan a lu ka hmu lo ka tih a khan a ching khan khami kha kan tlem chu kan her ve deuh a mahse a lu kha a lo awm lo hrim hrim kha a lo nia zawk a chuan. ah amah kha chemical nge hal tih kha a rinhlelh awm ta a ni awmzia chu ti hian a kut kha a kawm ta khami ah khan hal a nih loh vek pawn chemical a nih tih kha a rinhlelh awm sa hrim hrim ta chumi avang chuan khawtlaia inthat a khatia tih a nih kha a rinhlelh awm lo bawk a khawtlaiah eng emaw hnu hma engmah hmuh tur awm lo hal a tih vel te thil kang vel a awm lo aw engmah kang a awm loh avang khan chumi avang chuan tuna ah pu peka an chhui chhuah tak a hi hei hi amah mai chuan ruanga kha a phur kual theih ka ring lo a ni. Umm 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 a nih chu tikhan hei a kar a hla ve leh deuh hlek tawh a thla khat chuang a ni ta a. A ni leh tun hnaiah hei ti hian zaina tih hi boruak an han tawng ta heng heng hi nge khawtlang Tih hian in pungkhawm ta hluai mai si a, eh nangmahni han laina tu chu an thahnem viau tihna nge hetiang hian a inhawr khawm danah hi eng nge sawi te nuam lo em? Nia, ah sawi nuam lo em em phei chuan chuan lo ni e, min lainat tu leh min khawngaih tu hi an tha a ti hian. Ahh khami pu peka a ni tih an rawn finfiah takah khan tih hian kan pungkhawm kha a ni mai a, amaherawhchu chu thil dang vak hian tih theih a awm lo a ni ber a na. A ni leh hei helai hi pu pek te hian mahni in a ni lo. Tuna mi hi kan awmna hnuaiah chiah hian an awm ta, hei hi an mahni in a ni lo a, mi in an luh a nia, a thlang khutlai ih tuna an hal tak a khu aw an mahni in rel chu a nia. A ni le, a in luah te an chhuak rawh se tih vel te tih thawm te kha awmin kan hria kha kha Aw ni e, kan hril khawtlang hruaitu te hmalakna zarah nia tikhan au rualna te kha kan han nei a, veng chhung atanga hnawh chhuah leh tih vel te kha kan han au rual chhan kha a ni ber. E, thu dik kha te thu chiang hriat a hnu khan khawtlang pawn kha tikhanin chhuak tur te khan han ti tih nan maw? Aw ni e. A ni a ni tak chu. Tichuan ning nangmahni chhiat tawh chungchang emaw zan in chungchang emaw han sawi ve duh hrim hrim te i nei em? Umm ni e a, khawtlang hmalakna te hi a zauhawm a, a lawmawm a, min khawngaihtu leh min lainattu te zawng zawng te ah ih hemi Justice for All tih Justice for All Marina tih group hi an siam a, a hma khan chung chuan ralna te leh tih vel te kha Kan nei tawh a, tah pawh chuan admin ah te min rawn dah ve a, chuan chumi mai piah lamah tunah hian Justice for All tih hi group hi a thar a rawn chhuak a, chumi chuan kawng zawh leh tih te an huaihawt atanga tun boruak hi thleng chho a niin ka hria a, keimah hriat danah chuan ih nia a lawmawm khawp mai min khawngaihtute. A nih tak chu, chuan zan hian thil thleng hi dar engzat vel bawr atanga Thleng nge helai boruak hi? Ahh ka chiang ngam chiah lo a, ka office bang in ka haw kha eng lo a IG ah khan an rawn post avang lai ni khan chu chu ka la chhuak ka screenshot a khami justice for all tih group an siam ah khan ka post a hei hi chu chiang awm tawh em mi chuti kha ti ka tia a chian chian thu a la awm loh thu tih vel min lo hrilh avang khan hemi kan chhung leh khat te kha ka phone a tikhan police lampang te lo han phone teh u chuti kha ti tih vel khan Ka zuk hrilh hre ta chuan an ni lamin police te an lo phone a, tiang khan ah hemi a thu a chian thu kha kan hre chho a ni. Umm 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 a ni tak chu e hun tha hun chet tawh kar min pe a i chungah lawm tak zet zet a inchhiat tawhna e inkhawharna kan tuarpui tak zet zet cheu ni e. Umm min pakhat lawm e. Awle, tunah chuan Pu Sanghnuna Marinai pu a phone call a, tawite kan biakna in lo ngai tha leh teh ang. Chu chu ani kha kum 62 mi a nia, zuin mi a lo ni bawk a. Aw Pu Pek a maw? Aw. Chuan mi chak vak kha a ni vak loin a hriat a, han en reng reng khan. Insual ta se Marinai khan a hneh lutuk ang tih kha a rinawm ta. Chuvang chuan a tituah te hian mi pakhat chauh hian ni lo mai awm ang e tih kha kan rin dan a ni ta. Tel ve hian awm hi kan ring tlat a. Chu chu mi pakhat kut hnu a nih loh hmel a ni te hi kan tia. Chuan hei a chhul te phawrh chhuah a ni. An tia ruang hi ka zuk hmu ve lo a. Tin a hmai lam pawh hi hmuh pakhat mah awm lo a. Police te pawh khan vanglai nia khan kha A ha te thar a ni tih te kha a ni ta a. Tin, a sam te pawh tukkhum lamah hian tlem a awm an ti chauh kha a nia. Khatiang khawp khan sawi sak a nia. Tin, a nak te kha a kua a an tia maw? Khang te kha a lo nih tak ah khan chuan amah mai hi a nih kan ring lo a. Chuvangin a tel ve ho a hi inchhuichhuah leh theih ni sela. A tha mang e aw tih hi kan rilru a awm chu a ni deuh ber mai. Aw, tuna ila thinrim chan pakhat a ni ta. Tichuan, enge nangmahni pawh khan Marinai khan ruang hmuh kim loh nge amah cho lo deuh te kha sawi kha a awmin kan hria a. Kha kha enge naute te pai naute ruang hmuh loh avangin kan thinrim tih te pawh kha awmin ka hria kha kha a ni mi? Aw, naute a pai tih kha a ni ta. Chu a chhul te chu tih chhuah a ni ta a ni an ti a. Chuvangin naute kha kan hnenah chuan engmah la sawi lo a, thla engzat nge a nih pawh kan hre chuang lo a. Chuan nau chu a pai ngei a ni. Amah pawn ka pai a tia a bial a tute nge ni ah khanin a lo sawi tawh a, nau ka pai tih kha. Chuan a chhul chhunga naute kha eng atan nge an tih a, eng atan nge an phih chhuah kher tih te kha rilruah hian a lang a maw? An thah danah hian inthah satliah hi chu a awm a, han inreh hlum emaw, han inruak hlum emaw, inthinrim avanga han insual a intih. Nat deuh taka han intihlum te hi chu a awm a. Mahse he thil hi chu an diriam lutuk deuh hian a lang a. Heng hi a lungawi thlak loh viau a. Chuan chuvang chuan tel ve puitu hian awm kan ding tlat a. Chu chu suichhuah theih chu ni se a tha khawp hian kan hria maw? A nih chu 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 in lung la dam zan lohna chhan tikhan khan an hre thei a, tam takah zawhna tikhan a awm tlat a, ih amah a titu pa ber a thi tawh si a, an thi chhuak a thi tawh si a, ngati nge le tih kha a tam tlat a, chumi ni vang chu nangmahni kar tawhin kha kha kan han hre chak a, dang thirtute ngaithlatute pawn an hriat chak kan ring a, tikhan kar tang ngeiin tikhan kan han hre thei a, ah i bul chung chungin ka rawn phone che ni chu chungah ka lawm lutuk a nia aw. Ni e, hei Marina-i nimin piah lawkah khan kan police ten a man tu a a that tu an man thu an rawn puang zar a, nimahsela khami kan hriat khan keini e Justice for Marina tih group a awm te hian kan ring thei lo a ni. Tin a hma pawha rinhlelhna a lo awm reng tawh zawk avang khan kan phu ve lo a nih chu. Thil thar teh luah kan ngai lo. Amaherawh chu mi piah lama Marina-i thihna te, a ruang sawisak a nih dan zawng zawng te, a ruang awmna hmuna kha tih chen bova khalaia thi ni si a, mithi ruang a thu chhuak hmuh tur awm lo te, tin a taksa hmai zawng zawng te kha eng chemical nge nih chu kan hre lo va, mi a kang ti dawin a thawmhnaw a kang si lo va, kha a a hmai zawng zawng te hmuh tur awm lo. Helaia khabe te reuh te mai awm kha eng damdawi maw hmang chuan tih a ni tih te kan rin zawn ve thiam a. Chuvang chuan kan ngaih hi a tha thei lo a, Marina-i thihnaah hian Pu Peka chauh hi a inhnamchawih kan ring lo a ni. Chuvang chuan hetiang khawpa tual thahna ten awm rap thlak, lungchhiat thlak hi kan rama thlen tawh lohna turin hetiang titute hi Kan police te hian min rawn chhuah sak rawh se tih hi kan ngenna a ni a. Chuvang chuan he thihna hi tam tak chuan tual thihna, tual thihna, thihna danglam, thihna pangngai lo tiin kan an vuah thin. Mahse Marina-i kha chu thihna pangngai lo mai a ni lova, thihna rapthlak leh nghaisak, ruang pawh sawisak, hmai pawh awm lo, A chhul te pawh chhuah sak vek, chutah naute a pai, chu naute chu khawiah nge? Hei ni kan zawhna chu ni. Marinai a thattu an hmu a, a rual an hmu a, tah chuan Marinai chu kan phum fel tawh. Mahse kha naute kha nunna nei ve tawh, thaw nei tawh, thlarau nei tawh a ni, mihring a ni. Chu chu Presbyterian ten kan thurin ah pawh awm vek. Chuvang chuan kan Bible pawn a ziak chiang, Kha naute kha khawnge awm tih hi tunah hian kan zawh na a ni. Mi bo an awm chuan ni sarih chhung YMA ten an zawng thin, Marina-i pawh an zawng. A ni leh kha naute bo zawng tur khan tute nge lo thawk chhuak tawh? Tumah zawng hian kan la chhuak lo va. Chuvang chuan kha kha vawinia hian a awmna hi min hrilh se tih hi kan duh dan a ni a. Chuvangin Justice for Marina Marina-i leh naute hian an dikna chanvo hmu rawh se. An chanvo hmuh hma chu kan bei zel dawn kan ti ni. Entir nan tual thahna chuan invawk hlum te, reh hlum te, vih hlum pawk te a awm. A va pawi tak em kan tia kan police ten a titu an man a, zel an khung mai. Keini Marina-i thihna ve thung hi chu Zoram khawvelah hian thleng tawh lo se a la thlen pawh hi ka hre lo bawk a. Khati em em a mi inhmaisak a thlalak te han en chuan a ruang thlalak te kut chang awm bawk si lo, hmai lampang hmuh tur awm bawk si lo, a taksa chhe tawh em alawm han tih khan a dul lai kha chu a la ziam khawp mai. Chuvang chuan a thihna hmunna a ruang an hmuhna hmun pawh kha a thihna hmun a nih kan ring lo a ni. Zoram mipuite hian tunah chuan an chhui chhuah tawh chin case kal lai chu kan sawi lo vang a. Pu Peka motor a thisen kai a awm avang ringawt pawh kha kan ring fel lutuk tlat. Chuvang chuan heti taka tual thahna tenawm leh rapthlak kan farnu kan nute Chungah thleng ta se, tuna kan awm ang hian kan awm ang em? Tuna Marina-i te chhungkua hi chhungkua khawsak sang ve tak ni ta se, Zoram mipui hi kan ngawi angem? Chuvang chuan anni a tuartute chhungkua hi kan hmuang hian Marina-i eizawna khawsa ve tawk tawk pa pawh nei lo hmeithai an ni. An lainat awm tak zet zet a ni. Khualkhua te kan chhungte an thi a, zualko an lo kal a, a hmel tal rawn hmu ve ta che u an ti. Kan va kal a, an hmel kan hmu a, an biangah te kan kutin kan khawih a, tichuan kan thlamuang thin. Vawiinah chuan Marina erawh chu a hmel han en ve rawh u ti tur a awm lo va, vawikhat pawh khawvelah hmu leh tawh lo tura khami zat a bo chhunga hmel hmuh chak a hlak hlelh taka thlir te khan hmel hmuh tur an hre ve ta lo a ni. A hrilh thlak tak zet a ni. Chuvang chuan heti em em a thihna rawh nun rawng hi chu Kristian state kan inti a, state dang ten Mizoram Kristian state kan ti lo lo thin. Kristian state intih pawhin sahthlak tawh a ni tunah chuan. Tunah hian chuan Kohhran leh khawtlang NGO zawng zawng te pawh hi ka sawm ni nghal rawh se. Kan ram hi a na a ni. Kan ram a dam lo a ni. Chuvang chuan kan ramah hian nitin zan tin deuh thaw a thi dan tluangtlam lo a inthah kan hmeichhia te chunga hleilenna hmeichhia te tha a awm te a tam lutuk a ni. Chu chu kan force mite chauh hian an veng seng lo. Chuvang chuan helaiah hian chuan kan rama sualna pung zel tur vel tur hi chuan Mahni Kohhran area te, mahni khawtlang area te Zoram mipui te hian theihtawk chhuah kan tan phawt chuan tuna heti taka kan rama thihna tluangtlam lo leh inrawk insuam pitar tha tih te hi a tlem ngei ang tih hi ka ring tlat a. Chuvang chuan kan ram hi tunah chuan kan thangharh hi a ngai tak tak a ni. Pulpit tlang rawngbawlna chauh hi duh tawk lovin he kan ram chhung ngeiah hian Sual do tur hian in lungruaiin a i pek tlang ang u tiin Zoram mipuite pawh hi ka sawm tak meuh meuh chu a ni. Chuvang chuan helai hun kan nei rei dawn lova, i tuna kan hmalakna zel tur te mi in zawt a, kan hmalakna turah hian vawiin nia kan hmalakna chin bak hi kan sawi thei lova, vawiin niah chuan Aizawl SP ah kan kan thil phut te min tihsak ngei tura kan phutna te Vanapa Hall kan kal zawh kan theh lut ang a, tichuan kan kan chhui thiam ten an chhui zelna turah hian thei ang tawkin kan chawi awm a, kan chawi awm rualin eng nge a chanchin tih hi kan chhui zel dawn a. An rin min hrilh duh lo mahsela charge sheet te pawh hei an la chhuak lo va, RTI dan hmang te pawhin kan hriat duh te pawh kan zawt ve thei tho va. Chutih rual erawh chuan vawiin a lo kal tan hrilh mipui te, kei chu hei tan hrilh mipui ka ni lo va, inṭena ka sawi duh chu. Kan police te hnuchhuina kawngah hian a ro dal thei zawk tura chet lo thawh tawh lo tur te, tin tawngkam lo fimkhur tawh tur te pawh hian ka chah duh che u ni. Tukin zingah chuan ka rilru na em em a, Tanhrilah khan ka zu riak that tawp a, nizan ka lo hawng a, chaw pawhin ka bar tha hman lo, phone hi a ri reng mai, chuta phone min be tu zinga A high class Mizo people zinga high class in dik ang, keini chu lower class kan ni. Khang zinga min phone tute zinga ka rilru dat em in ka sawi chhuak dawn. Mi pakhat chuan engvangin nge a a thattu ber pu peka an man tawh a, an chhungte kha in rik rap a, an rik rap a i Marinai chhungte khan an inten hal a ti, in hal tur an la nei lo, in rel a ni. Amaherawh chu khatianga pu pek a man a ni tih hriat khan khawtlang tleirawl thalai ho kha kan indang hman lo va, an insakna hmanrua mau te leh eng eng emaw kha chu an zu hal a, kei pawn ral atang chuan ka hmu a ni. An chutianga tih theihna dan an nei reng reng lo min tia. Tah chuan ka thinrim khan ka chhang ve ta a, a ni leh Marina i hi tha mai pawh duh tawk lo va, nghaisak a, a chhungte pawh chhuah a, Hmai pawh nei lo a siam a, thattu tur hian Pu Peka hian dikna chanvo a nei bik em min chhang lo ka ti a ni. Khalaiah kha chuan criminal a ni, tuman dikna chanvo kan nei reng reng lo. Chuvang chuan social media te pawh hian hei hi ka chah duh chu mi tam takin in comment te kan chhiar chhungte tan a na lutuk. Tuna in comment tam tak kha ka ziak chhuak a, dan bawhchhiatna lam hawi Case a siam theih ka hmu teuh mai. Khatiang anga mi an thih tawh a chungah khan engvangin nge hmeichhia te Mawi lo taka in rawn chhuah thin. Chuvang chuan khatianga in ti zel dawn a nih chuan in comment hi kan la vek dawn. Defamation case pawh hi kan siam ve mai ang. Marina-i te chan hei he mahse kei khawl inpui zakapa uadi hi ka dama ka thawk pek pek chhung chuan Marina-i leh naute hian an chanvo an nihna dik tak mai an hmuh hma chu ka chang a ral thak ang. Sual vulh leh tu ni lovin sual do tur hian i pen ang u tih kha kan sawi duh bawk a, hun helaiah kan nei thei tam dawn si lo va, a tawp berah chuan kan police te fak ka duh ve a, fak an thu ka ti a. Hetianga i case a lo kal reng reng hian an thuchhuina tur hian thla thum chiah pek an ni a, tam tak chuan I an charge sheet pawh hian theih lut hlei thei lo a ni. I chutih lai kharah ni sawmruk tling lo deuh hlekah khan an han chhui chhuak ta mai kha. Ni e, Marina i ruang chu chhe tawh alawm. Tin, kan police te hian mi ram state te police angin thuam an nei tha lo tih pawh ka hria. Chuti chung chunga han chhui chhuak kha chu ka lawm em em a, fak an phu ka ti a. Chuvang chuan kan sorkar pawh hian kan police te hi Tun aia nasa zawk hian thuam se ka va ti em tih kha ka sawi duh a, hei India ram hmun hrang hrangah ka kal ve zeuh zeuh a, eng emaw han ti ti ni khuah hian kan Mizoram Police te hi an fak tlat mai a, Mizoram Police chu an tha an ti. Chuvang chuan pakhat han sawi lawk a, niminah pawh khan Tanhril lam thalai te kha ka hauhna lamah chu hei ka hrawk te pawh la na a, Police in min va thei lo te in tia in tawng a, kan police te zah ngaihna san zia kha mak ka ti a, tumah an man lo chu a kut an thlak lo chu kha lawm hle rawh u tih kha ka sawi tel duh a ni e, ka lawm e.